Tawlh loh puan nen hma lam an pan. Ziaktu Muante Khiangte. Bunglina. Lengsir Lalpa chuan, A nia hnu, kan rorel kan thlak danglam dawn zu nia. Hrima, Zahmuaka nen hian tlangval sawm ho la, luang hmun khaw lam pan ta mai ula. Chuti rual erawh chuan in ka chhuakin a zir hle a ngai ang. A chhan chu Lusei leh Lusei kara buaina hi. An lalpa khian min chin felpuina kawngah aw min lo pawh duh angem? An lal a lungawina tur a nih tak mialin ka dar bu rauh ber zinga mi hi in paipawn dawn nia. Nili leh zanli in thang dawn a, fimkhur takin chet in thawh dawn nia, tiin rorel an ti tawp nghal a. Lal fapa pang zawk za chu a hmela lungawi lohna lo lang chhuak chu a farnu zatin chhawni chuan lo hmu kiauhin, Ka u, hawh teh, tuah tur thingkhui ek ang hmiang, tih leh hrei nena an tual lam pan chu a rual a. Za chu a lo kal chu lo nuih sak pah hian, Ka u, ka pa te rorel dan chuan i lung a dum meuh ang chu maw? A'n ti chhuak phawng a. Za chu a chuan, Hmeichhe hriat chi a ni ngai lo ve, a ti chhuak sap a. A farnu chuan, Ka u, i hmel awm dan kha ka hai hauh lo asin. He buaina avang hian ka pa lalna khua te hian kan tuar ngei ang. U Duna te chhungkua lah kan chan a ni si a. Fan ai pawi pasal tha han tah awh ringawt pawh chu ka pa tan a thang tlawm thlak mah mah lam chu ni. Engtiang chiahin nge min en tleu ang le? Sawlai zawng lui kam ram chang tha avanga buaina hian tawpin tai a nei dawn lo zawng a ni e. Ka u, finrawl chu in zah pawh dawn lovin ruahmanna siam la, i thiante nen lentlang khua pan ta u la. An ni pasal tha ten ka pa pasal tha te hi luang hmun lamah tlan khalh se. Tichuan, kan pathum khaw himna tur awm chhun a ni chauh ang. An tih chuan Zachua chuan a nau chu chik zetin an melh a. A nau remhriatna leh finna chu mak ti taka ngaihtuah chungin, Ka nau, ka lo va hre chiang lo che in, i fin hi ka lo va chelh lo tak em? a ti rilru vawng vawng a. Khawthlang lam a ni tla tur chuan Lengsir kawt chhuah lam chu a en sen phut a. Virthli leng ten Lengsir khaw tualah vaivut te chu chhem leng siau siau in chung leng sava ten an tual len duh tawkin riah run an remna thingzar lam awnin an thlawk delh delh a. Kula te pathum pawh chuan um zuitu an awm tak si lovah chuan Zaluta te hniak zuiin Lentlang khaw lam an pan ve par par a. Pu Thawma chuan, Kan nava te chu eng em harsatna an tawk lo turah ngai ila, an ti chhuak sap a. Zaluta chuan, Pu Thawm, ngaihtuahawm an ni lo ve. I rilru kha seng hah duh hauh suh ang che, a ti a. Pu Thawma chuan, Chu chu thuhranah lo thut bet ta ila, in lal hian min lo pawm duh meuh ang maw? A'n ti chhuak leh khauh a. Zaluta chuan, Kan lal hi lal fel leh zai dam tak a ni a, a mi rinrawl te kan ni. Kan tu hi a kawi a ngilin a ngaithla a, chumi hnuah thutlukna a vaw chat mai thin. Hlauthawng duh suh. Inchhungkaw khawhawina khawp awl chu lentlang khuaah a la awm e. Kula kha zawng midang lam bik tak a ni. Rawlthar chhuak hlim a lo nih khan a tual lim ve tan chauh a, amahah khan thuneihna sang tak a awm a, hotu nihna, khuanu hian a thinlung chhungah a paisak a, thlasik lama chhawn tlem hle mah se, ral ramah leh ramhnuaiah chuan kan chung en asin. Lengi run sang a kai hma hauhin Zawlbuka a thapui a thawh a, kan khawmuantu a la ni ngei ang. Anni chhungkaw chanchin hi kan Lalpa hian a zep tlat a, kan khua an lo pem hian thingnawi fam rual lek a la ni nghe nghe. A pa leh kan Lalpa hian inkungkaihna thuk tak an neih ruk hi ka ringhlelh thin a. A chhan chu kan Lalpa hian a pa hi tlang au turin a rin lut nghal hmiah mai a ni. A pa, Taimama lah hian a hna a tlinin Lal lakah pawh a tla tlum hle a, Chik taka han mal thlur phei chuan a pa hi mi vantlang chung lama leng ang mai hian tlang au mah ni se, a mi dip a na hle nghe nghe. A nu lah kan khaw nula tam tak aiin a langsarin a no suah mai a, an pian leh murna pawh hi a tun chiang kuangin kan hre lo zawng a nih hi. An inchhung han chuang kai ila, ralthuam silai tih lo chu a awm kim vek emaw tih mai tur lah a ni a. Pu Taimama hi mina mai a ni lovang tih ka rinhlelhna chhan chu a fapa Zawlbuk pawh a kai hma hian Ram lama che tla ngun turin a fuih ru fo thin. A fapa lakah hian sa leh ral hmaah thinphut eih pawh a nei hauh lo. Tuna inkhaw lam kan rawn panna kawngah pawh kan lal in a fapain a chhuahsan dawn te khan a hmelah danglamna vak hmuh tur a awm lo. Lal kiangah thlamuan hmel tak hian vaibel a pak hlat hlat kha a ni a. Hun leh ni te a liam fel hnuah chuan an chanchin te pawh zau zawka hriat dan a la awm mahna le. Ti hian buk kan sual ang a, kula te pawh an lo let dawn hnai tawh ang, an ti a. Zachua chuan a mirin zawngte thlang chhuakin kula te um zui tur leh a pa leh a u te thutlukna engkim hrilh tur chuan hmanhmawhna chuan a tur ta et et mai le. A pa lalna khua ngeia Luanghmun pasaltha ralhrat ten khua an lo chuan hma ngeia hmakhalh chu a tum ruh hle mai. Engtiang chiahin nge he buaina hian nghawng a neih dawn le? Thil chik mi, Lentlang khaw pasal tha Zaluta chuan Kula pa Taimama chu Luanghmun pasal tha ral hrat, khaw kula, tlang tluana hming chher ngei kha a ni tih a hriat chhuah phah dawn em? Luanghmun nula hmel tha, Kula pa leh an Lalkhawnbawl fapa in an inchuh a, Kula pa a thlan avanga khua atanga phiar ruk nia an hnawh chhuah tak Tai Kula pa Khawkula hian an in hnuai a cho khuar a, a chengrang tha zet chu chelin luang hmun hi a pan leh dawn em le? Khawkula hian a sangawi zawnpui te kawla leh mau sel a, dam leh tlang khata tia pheikhai a vuarpui te hi engtiang chiahin nge hmachhawn leh ang le? Zia inthupa awm dan hrang laka nun bul tantu hian a pasal tha zia chhuahin an khawhlui lamah chengrang chawiin hmalam a pan dawn em le? Pasal tha Zaluta chuan, Hei le, a rem laiah hian riahbuk kan sual mai a ngai dawn a. Kan chhawm haw te pa fa erawh chuan tah hian min lo nghak ta mai se, kan mamawh i lo la khawm turin khuain min thim hnan hma ngei hian i che ang u. Kula te pawn min lo pawh tep tawh ang. Tiin buk an sualna an mamawh la khawm tur chuan an phe nghal vat vat a. Kula te pawn ruam rei thuk tak lutin Zalute te hnu chu an chhui zar zar a, kawi hnih vel an han chhui leh chuan an piah lawkah chuan Rosat ri an hre thei nghal mai a. Kula chuan, Ria, kan piah mual mai sawh zawng lui ram chang tha zet hmun chu a ni a. Run lui fintu zawng lui kam saw hrut pheiin khawnge ni U Zaluta te pawh pahin ram chin va zir chiang ang hmiang. U Duna erawh hi chuan buk lo nghak mai se, tiin buk an sualna lai chu an va pawh nghal a. Kula chuan, Tah hian kan him meuh ang maw? Pu Thawm, kha in tha maw? an tih zawm nghal zat a. Pu Thawma chuan, Rin ai takin a hmun hmain a zir bawk aniang, hah te pawh a dam sawng sawng e, an tih chuan Kula chuan, Veli melh ralh pah hian, Veli i chau em? Kan boruak tunin a zir ta si lo nen, an tih chuan Veli chuan, Hah lah lo ve, ka thamil tawka min dawm an thiam a, tiin a lo nuih let sak a. Kula chuan, Ria, buk kan khuarna lai hi kei zawng ka ngaih a ngam thei zan lo mai ka ti. Chhak leh thlang atanga ral lo kal thut dang tur chuan kan chan a chau viau ang. U Zaluta ruahmanna erawh sel lovin kan mit leh beng kan chhit ngun zual a ngai ngei ang. Haw tel e. Pu Thawm, hei sahnu beisei awm deuh hmuh takah tiin kan han vak lawk ang e. Tih leh an thlang awih ruam lamah chuan intha zo zetin an kal theuh theuh a. Ria chuan, Kulhke zungpui lian, kan nula chhawm zet zawng kan lal fanu i anga duhawm zuk nia. A puan bih kara a mal lo lang var paw leh phek thin te kha aw, tiin an nui kur kur a. Kula chuan, Deng rawp, ngawi mai mai teh. Kan lal fanu hian a tluk hauh lo, a tih chuan Deng Ria chuan thu tak fe mai hian, Kula, i nun uluk hle ang che. Hma bak ko tak i nei tih kha inhria la, kan lal beng a ni lo zawng a thlen vaih zawngin i khaw hawi a tawi tak ta ve ang. Tunah hian kan khaw mi leh sa te chung en in i tan der a, he nula nena in inkungkaihna hi thup hram hram i tum dawn nia. I tla vang hauh thei lek lova min siam a nih erawh chuan i thiam lo tawp khawk tih kha pai tlat bawk ang che, an ti a. Kula chuan sam zet hian, Aw le ka thian, enteh hei chu nghal mal hnu a ni ngat mai. Lui dung a zawh tlat, a hnu hi a thar tlat. Khawnge thawm dim teh ang hmiang, i vai bial kha ti mit rawh le. An hnar a fing si a, tiin nghal mal hnu chuan an chhui nghal zar zar a. Kawng kawi pawh kang mang hmun an dai lut a, kawng tum zim te inphah riak chu zawh lovin chu sanu chuan lui dung a zawh thla tih hriat ngawih ngawih hian hnim a pal enah chuan lut thla ve zelin run lui fintu zawng lui inphah tla cham dur tui luang ri chu an hre thei nghal vat a. Kula chuan zawi sap hian, Kan zawh lui kiangah hian sih tui thiang tak a awm a ni ngat mai. A mi hip vawt raih danah hian tiin fimkhur takin an han zawh thla leh them them a. A hnu lawkah chuan an vei lam sirah hnu chu chhui lutin chu nghalmal chuan zawng lui kam lam zawh tawh lovin zawng lui kam atanga mual pawng pen leh khiang mual lam chu a zawh leh ta tlat mai. Kula chuan Mai mai chuan a, min va hah tir hrep ve mawle, tiin khawthim tan turin a ṭham. Khiang mual ngaw thim mup mai, a chhung hnawng dup lam chu an zawh leh ta a. Tuibur hmuam dah vel an han chhui leh hnu chuan an rin ang ngeiin khiang thing ding ngir khup thlang awi pangper ruamah Sihtui thiang tak lo tling bial kalh chu zu hmuin an nghal mal chhui pawh chuan thlamuan hmel tak hian tui thiang tak chu a lo dawt karh karh a. Kula chuan, Ria, ka mit men a nuam lo tlat mai ka ti, nangin han kap mai teh le, an ti chuan Ria chuan, Mai mai a, hmahruaitu ka khalh ngai lo ve, an tih chuan Kula chuan, Kan let san dawn nge, i thal i thlah dawn, an tih chuan Ria chuan hnial enah en lovin a silai chu an kap puak dur mai a, nghalmal zak dawhah tak a ngenmu chu lutin tlan thei a ni tawh tlat lo. Ngenmu chuan a deng fuh bawk a, a tui tlan per nu chuai chuan a tlu thlawrh mai a. Kula chuan, I hi le, a chiang ngei mai, i va kap thiam ve. Pasal tha zar kan zo dawn e an tih chuan Ria chuan, Ṭek kham phei phuh chhuak ve lo ten tih tur an hai ka ring lo. Tiin chung lam thlir chung hian a hawi valh valh a, Kula chuan, Kher che chuan leh tih leh a tukhuma ben buk lawp pah hian nghalmal meng pual ru lam chu panin a kiang an thlen chuan, Deng rawp ka zo hauh lo mai. Ka sum nga lai a ni e, min lo pui teh an tih chuan Deng rialah chuan lo hre duh lo der kual velin khiang thing bul lam chu nghengin a vaibel an pak khu laih laih a. Kula chuan, Kan deng rawpa mai mai chu, lo kal thuai teh an tih chuan Dengria chuan, Kan buan chak pa pawh hnehsawh taka bin thei te chuan, khatiang mai mai te chu i tan a neu lua e an tih khum chuan. Kula chuan, Ehehe tiin a tha hmang tha duh hauh lo chuan an hnuk ri hruih hruih a. Kula chuan, Thiana, kawng hian a zir lo nen, a zawnna tur thingtuai hi sat ila kan zawn mai dawn em ni? an tih chuan, Ria chuan, Niang hmiang tih leh thawh rualin, thingtuai chuan nghalmal an kah chu buk lam panin an zawn chho ta a. Buk an va thlen chuan midang ho chu lo phul hlutin, Zaluta chuan, Khawnge kan teh teh ang, a va lian tha ngai ve le. Kan pasal tha te zarah zanriah tui takin kan kil thei dawn e, tiin an han che nghal sap sap a. Chutia an buai phili lai tak chuan kula vai bel tan tura kun lai tak chu a hnar atang chuan thisen lo luang chhuakin Zaluta chuan Kula, engtizia nge kha i hnar kha a va thi nasa ve? an tih chuan Kula chuan a hnar atanga thisen thar lam tak lo luang chhuak chu nuaiin a hnar chu hnitin a kut an dawh chuan rannung a hnar seh thi tu chu rawn hnit chhuak telin Kula chuan Ka thisen awt an awm a nih hi tiin Mauthei a tui chuan a hmai an phih nghal sawk sawk a. Buk kiangah meipui cheh hnung puak pah chuan an hma hun lo awm tur te chu an sep an sep a. Khuan hmasa awm velah chuan kula beng fing tak mai chuan thawm ri leh rek rek thin chu a hre nghal vatin, Ria, zanin chu tibuaitu kan neih hmel tlat mai. Khawnge, a bawp lehlam i hnim pik lamah hian theh phei ila. A bak min la rawn chuhpui fo chuan ṭek kham phei a dawng tawh ngei ang tih leh Sabawp chu hnim pik lamah an theh phei nghal a. An piah lawkah sapuiin nghalmal bawp a khel ri bep bep ri chuan vel i awm a ti nuam lo kher mai. Zaluta chuan, Kan nula kha a kal chau bawk nen, buk lamah khan lo va tlu zal mai se, chin hriat va ni suh. Khawnge, ramhnuai pasal tha chu ka va chian ange tih leh silai kau ri kan rual a. Chu sapui lah chuan mihrang val buk sual te chu a zah ve a ni che kang chu. A thawm chu hlat tial tial in thehmeh angin a reh ta thiap mai le. Kula chuan, U Zalut, Kan buk chualna hmun hian a zir lo nen, fimkhur tluk a awm lo ve. Kan lam pan an awm mial takin tiin an buk chhakah khiang thing ding sang zetah chuan lawn rualin khua an chuan vang vang a. Kula chu thingkung atanga rawn chhukin meipui engah chuan a mitmeng danglam chu an hai lo hle mai. Kula chuan Tha te tein kan inthen emaw tihna ka lai a, hnung lam atanga min rawn la bei an tum fo chu le. Kan piah mual let liamah kan hnu rawn chhui mei cher eng ka hmu tlat mai. Khuan hnuhnung awm velah min rawn pawh thuai dawn a, kan lo lam bun a ngai ngei ang. Khawi lam atangin nge an lo lan ang tih lah a chiang reng mai a, kan hmakhalh a ngai a ni. Ria, Manphunga leh Tira nen hian min zui ula, a bak zawngin buk hi hlam thum velah in lo hlat dawn nia. Engzah nge tih lah hriat va ni suh. Chengrang au ri in hriat a, khawvar hma kan lo lan loh chuan a rang thei ang berin khua in pan ang a, kan leido te hian kan ruang em chu zahin an hnutchhiah turah ngai ang. Muang hman kan ni lo. Tunah kan khaw lam pan ta ila, kan ram valh chin kan thlen hmain min nang ching hman dawn tho tho a. A paruala kal kan nih loh avangin kan lo ti khaw muang ang a, u Zalut, i tawng ka chhuak atanga min hnialna aw ka hriat ka duh lo ve. Hruaitu ka nih hi, tih leh midang chhahna nghak hman lo chuan an piah mual tuam phei tur chuan an lim phei nghal a. Zaduna chuan, Ti ringawt zawng a dik lo, ka ba tlak tur an ni ve e, tih leh um zui a rual nghal a. Zaluta chuan, Kan nauva hi zawng kan la hre chiang telh telh dawn zawng a nih hi. A thu lah han hnial man lek lo hian a ti zung zungin mi hi a hma khalh hmiah hmiah zel zawng a nih hi. Ti hian tih theih dang kan nei liam lo va, silai puak thawm kan hriat ve leh kan insaseng nghal mai dawn nia. Kula zawng a nun hi a entawn tlak thin a nia. Mi tana inpek zawhna hian khua nu beng pawh a thleng fo ta ve ang le. Pu Thawm, an lo let leh em em ang, ngaihṭha takin i awm ang u khai, an ti a. Meichher eng chu lo hnai zelin Zaduna chuan an hruaitu pa meichher enga an hmu chiah mai chu a meng thip ta ram ram mai le. Zaduna chuan, Khu chu keima chanpual, kan lal fapa pang zawk a ni tlat mai, tih leh hmakhalh an rual nghal a. Chutah leh awvin that ri chuan, Zachuh, Keimah sa leh ral hma zam ngai lo, i pa pasal tha ni thin Zaduna hian pial ral kawng a zawh tir ngei ang che. Tinge min la rawn um zui fo ni? I nunna kha i hlut ve lo ni tlat a kan hriat chu le, an ti a. Zachua chuan, U Dun, in tan buaina siam tuma lo kal kan ni lo. Ka pa in luang hmun pasal tha ral hrat khawkheng pahnih, Mau Sela leh Tekawla pun turin a pasal tha te a tir dawn. A rang lama in tlan khalh a ngai a ni, an tih chuan Zaduna chuan, I thu kam chhuak hi thutak a nih leh nih loh engtin nge ka hriat thei ang? an tih chuan Zachua chuan, Ka pa rorel dan hi ka duh lo va, a rukin ka thiante nen hian engkim in hriat theih nan rawn pan cheu kan ni, an tih chuan Zaduna chuan, Pianga, a dik em? an ti a. Pianga chuan, U Dun, dik e. Zan thum riak fai sa kenga sa bei tura rawn insawiin kan rawn tlai chhuah nghal a ni. Tihian khaw lam pan nu la, in lal beng thleng vat rawh se. U dun, dam lo hauh la, ka pathawma kha min lo biak dawn nia. Tihian kan let san leh ang che u, an tih chuan Zaduna chuan, Hei leh chen in lo kal ta sa sa, kan buk in rawn pawh ve ang chu le, a tih chuan Zachua chuan, Ni lo ve, Nangni nen hian hmelma kan ni tawh a, inzinga nghar mut tur chuan kan tha hian a tlin dawn lo. Tihian kan let ang a, a rem lai chu inbuk kan sual a niang chu. Tih leh let an han rual a, Kula chuan Mau Sela, Tekawla ti chhuak sapin Zachuate mei eng chu thlir vang vangin an pan lai nun chu an dawn kir a. Kula chuan engkim puan chuin a awm dawn ta, Keimah nge hi luang hmun lamah chuan ka kal ngei ang? tiin Zaluta te awmna lam pan chuan an let a. An buk sualna an pawh hma chuan Kula chuan, Keimah Taikula, Lentlang tlangval ka ni e. U Zalut kan lo let e. I tan thil ropui tak kan rawn pai pawn e an ti loh loh a. Zaluta chuan kuk raih hian, Rawn hnai rawh u tih leh an meipui tih mit chu chhawm that an rual nghal a. Kula chuan thil awmzia an hrilh zung zung hnu chuan Zaluta chu hnual rawih hian Luanghmun fan ai pawi pasal tha te lakah chuan engtiang chiin nge an fin chelh turin ruahmanna kan nei ang le? an ti chhuak sap a. Kula chuan Lengsir pasal tha te kan hma khalh a ngai ngei ang. Luanghmun Lalpa kan biak a ngai a ni an tih chuan Zaluta chuan Kula a tih chi dawn em ni? Damin i rawn let leh tawh hauh lovang an ti a. Kula chuan, U Zalut min ngaihtuah suh. Ka kiangah deng ria leh an tih chuan, Zaluta chuan kei pawh an tih chuan, Kula chuan, U Vawmkunga chhungte i lo la muan an ngai a ni. He an lusunna ah hian i pawimawh ber. I aiawh zo tur, tu emaw ka lo ruat tawh sin, an tih chuan, Zaluta chuan, Tu chu maw an ti ha a. Kula chuan Zaluta chu melh ding ngar chung hian, E le, Lentlang lal tirh chhiah tlang au pa, ka pa mawle an tih chuan midang ho chu an lo meng phar nasa hlawm hle mai a. Zaluta chuan, I rilru a buai zo te a ni lo maw? an tih chuan Kula chuan, U Zalut, Luanghmun pasaltha ral hrat ni thin, Luanghmun Lalpa in Fathanga awl, A chanchin han chhui zui tur tak ngial pawh awm lo anga an sawi ruk thin fo, Khawkula hi tuna ka pa hi a ni alawm. Lentlang Lalpa chiah hian a hria a, Luanghmun khua kan chhuahsan khan naupang te ka la ni a, ka pa tana him lo em avanga Luanghmun khua chhuahsana Lentlang khua lo pem kan ni. Luanghmun Lalpa khian khawi lam nge kan pan dawn tih pawh hre lova, zanlai mi mut reh laia khua chhuahsan kan ni. Chung hun lai chuan Mausela leh Tekawla hi ka pa kaihza vengin Zawlbuk pawh an la kai hma hian ram lamah chet tlat te zirtirin a hrual chhuah te an ni a. Tiang dinhmuna a lo sai sa nuaih takah chuan ka pa pawn a ralthuam a lek chhuak leh ngei ang. Tun thleng hian ka pa ne pawh ka la ek pha hauh lo. Kan Lalpa hian hetia tlangau pa anga a lantirna chhan chu ka pa hi a theihna it vanga khaw dang atanga rawn zawng chhuak an awm a hlauh vang leh ral laka kan him tlan theih nan ka pa nena ruahmanna kal tlangpui hi an ni. Ka pa chanchin hi tah hian tawp se. Ka biang englai pawh min piaisaktu leh sava min lo hawn thintu pasaltha ral hrat han hmachhawn dawn meuh chuan thisen kal pawh a dang zarin ngaihtuahna pawh a fim thei lo zawng a nih hi. Chutih rualin pasaltha nun tem tur chuan tu mai pawh kan hmachhawn a ngai fo thin an tih chuan Kulan a pa chanchin ngaihnawm taka an sawi chhuah chuan tu mah rengin tawng chhuah zai an rel lo. An ngaihtuahna lo lang hmasa ber chu Luanghmun pasaltha ral hrat, amah chauha sapui mei chaih thei leh Halkha pawi pasaltha te ṭiau lui kam thleng rawk a um darhtu chu an khawtlang au pa a ni tih an han hriat meuh chuan mak tihna chuan an thinlungah bu a khuar hneh hle mai le. Lentlang lal inchhunga Lalpa inrosa thawm chu na hem hem tak a ni. A lal in tapkil a ding zum reng. A hmel a phurna thuk tak lo lang chhuak Taikula pa. Khawkula chuan Lal thu pawh ngaichang a zah hman lek lo hian, Lalpa, Luanghmun ram valh chinin ka lung min len e. Lengsir val rual te hi ka hmakhalh hman lo a ni mahna le. Chutih rual erawh chuan engkim an thu leh hla sawi danglam thei khawp a, ka tawng ka chhuak hi an thinlung a tu ka duh an ti chang fak a. Lalpa chuan Khawkula chu melh ding ngar chung hian, Taikula pa, i thu thu ni se, ka fa thang awl zinga mi hian ka ke pen ngai chang chungin hma hruai rawh se. Khawnge, Taikula hian ka nopui dawm a phu e. Zathanga chhip vun hian ka lal in mawi se. Rapsangah hian khawnge pasal tha luvun hi kan ur teh ang tiin Zathanga luvun chu an hem nghal a. Heti mek lai hian Lengsir Lal fapa Zahmuaka leh a pasal tha te chuan Luanghmun khaw dai ram val chin an dai lut ve mek a. Lentlang Lalpa chuan Varṭianah Taikula pa lo inbuatsaih la, Dengria leh Chhunkeva, Roliana leh Taikula hian i hnu zui rawh se. A pawng a pui a basa ngam chi an ni dawn hauh lo va. An lal thukam chhuak ngai chang ranin bengin han dawh dawn nia tiin an fah mawlh mawlh a. Lalpa bawk chuan, Kan thu danga laiin Pu Thawma te in tur hi kan tlangval te hian naktukah lo sak sak mai se. Khawchhung luah lum turin kan khawdai lo vel bawk se. Englai pawh ral lo lut thei an nih avangin fimkhur tluk a awm lo ve. Tihian rorel ti tawp ila, thu leh awm hma loh zawng, zan in kan thu rel hi kan bawh zui mai dawn nia, an tih chuan mahni seh seh mualah an liam nghal phak a. Zing khua lo var a, khaw eng lawmin hram thiam chi tinreng ten aw an chhuah a, ni a rawn lawr dut a, Lentlang khua chu a rawn chhun eng sen leh phut tawh a, kawtchhuah lamah Luanghmun khaw pan tur te chuan an ralthuam famkim nen khawkula an lo nghak a. Khawkula te pa fa an rawn thlen chuan kal zai relin hmalam an pan tlang a. Khawkar kawngah zan ruk ngawt an hman hnu chuan Luanghmun khaw kawtchhuah chu an thleng ta reng mai. Khawkula chuan in duh loh leh in nek chhuah chuan a pianna ram leilung a rawn dai lut e. Kha aw, lo inring rawh u. Ka kawl hna hmachhawn ngam chuan thihna a pumpelh hauh lovang, an ti sap a. Khawkula chuan, Hei le, kawtchhuah kan chuang kai ta reng mai. Ka vawk lal lenna khua ngei, kum tam ka chuan kai lohna a ni ta. Khawnge, kan lal hmel pawh hnutianga chhawn ve ngei tawh ang le. Kal zai rial ang u hmiang, Leng sir mida zat ho pawn ngaihngam takin mawng an lo hung mahna le tiin lal in lam pan an rual a. Khaw chung an han chuang kai, chutia an khaw pasal tha hlui leh mi ngainat rawnin an khaw leilung a rawn rap an han hmuh chuan putar hnanglai ho chuan an thil tih chawl meuhin an lo thlir thap hlawm a. Putar pakhat chuan khual duhawm lem lo tak karah kan khaw pasal tha Tlang tluna thang hat kan beisei phak loh kan han hmuh hian kan khaw chin tur thinlungah a rin luh theih awm e, an ti sap a. Chutah leh Lal inchhungah luan han dil chuan Luanghmun Lalpa chuan, Chu aw chu ka hriat than ni tlat a ka bengin an dawh fuh chu le. Khawnge chuti fak ko a ka Lal in mawi chak te chu rawn luh tir ta poh che tiin tlangaupa chu an tir nghal zat a. Tlangaupa chu Lal kawngka biang a ke ding lamin an rap chiah chu a ding chawih a. Lalpa chuan lo melh ru kar chung hian, Zahluta pa, engti zia nge? Hmuh thiang loh hmui va ang ve an tih chuan Zahluta pa chuan, Lalpa, a thutiam hlenin i lal in mawi turin ralthuam famkim nen i khawlei lung a rawn rap leh e an ti sap a. Lalpa chuan, Eheheu! Chuti zawng chuan maw thu kan lak dawn a? Hei ka pasal tha te kaihza veng turin ka tlangval te pawn ralthuam an lek thei e. Chuti fakawa i kal lai ti tawptu chu tu tak ni ang maw? A hmel hmai rawn lantir ta mai la. An tih chuan Zaluta pa chuan, Haw awi, khawkulh lo hnai teh khai, tiin a ban an phar du du a. Khawkulha chuan, Mang hlut, mahni tawng chhuak um zui ngam lo khawpa dawi zep ka ni nem le. Khawnge leng sir lam thu chhuak awnin Lal chu kan hmu ve reng reng ange tih leh Lal in lei karah ri kan rual a. Lalpa chuan a aw ngainat leh a aw hriat than em emin a Lal in chhung a rawn dai luh meuh chuan a thinlung chhung a den dan pawh a dang a tiin a fanu lam chu an hawi zauh a. Khawkula chuan Lal kianga amah lo melh kar tu Lal fanu hmeltha zet chu melh pah hian, Ka chem te ni ngat mai, tumah hian ka kawng lo dal lo se, ka mal chungah ngei hian ka chem te hi han thu leh teh se, tiin Lal fanu lam chu pan an rual nghal a. Lal fanu lah chuan chutia paphan chang lam, pasaltha ralthuam famkim nena inbil an hmuh chuan Phu awkin hlauhna chuan a taksa leh thisen zam chu a man nghal zat a. Lalpa leh a nupui chuan mit tla lek lek a lo melhin khawkul a mitmeng zawl dawhna in a kiansan mek leh a awmdan phung tlak danglam tum taka an fanu duat lai pan mek tu chu an melh hrek hrek a. Khawkula'n Lal fanu kiang a thlen chuan, Ka chemte, thlasik i lo va hmachhawn hnem ve tawh ngai ve le. Khua nuna duan mawi tak nau ban par vul reng ang i iang e. Lo hnai teh, ka mal chung chu a lungawi tak hmel min hmuh thin tu hian tinge min mihran en tak mai le. I pa khawkula kha ka ni e. Lo hnai teh, khawnge ka mal chungah hian i mawng kha han hung teh le. Khatia zawng khawi fin tum ang hrim a, i ṭit dai mai le, tiin a kut hrawlpui chuan an hui loh loh a. Lalpa chuan, Engkim hi a danglam tawh na chungin, nang zawng i danglam hlek lo ve. Ka khawdai ngul pasal ṭha khawkul a, i ngaih em em ṭhin kha a ni e. Chemte, a kiangah khan i mawng hung la, an tih chuan Lal fanu chuan. A panlai nun dawn kirin thil an hre chhuak zawk a, chutah khumpui lam panin an pil vang vang a, chutah khumpui lam atanga a rawn let lehin Khawkula'n an ram kala a pingpih hawn chu rawn hum chhuakin Khawkula chu kuah chawtin Tinge min awm bosan tiin a mittui a rawn sur ta mai a. Khawkula chuan Ka chem te, Engkim a danglam tawh e. Tunah chuan i pa nen hian hmelmah ena kan in en a tul tawh si. Lengsir khaw pasal tha te kir lehna a rei tawh em? an tih chuan Luanghmun Lal fanu hmeltha chuan Khuante vi ka an kir leh a, ka pa te nen engkim an sawi fel tawh an tih chuan Khawkula mitmeng chu thinrimna leh thisen chhuah chakna in rawn thlak thlengin Lalpa lam chu an melh thip hrak a. Khawkula chuan, Lalpa, i pasal tha te chuan min do zawngin ralthuam an lek dawn a maw? Ka lo let leh ang tih i hnena ka sawi lai khan chhimbal zamin khawthlang lam a mawi a, zan thla engin i lalna khua en khan thla ding lamah arsia eng asin. I pasal tha te chu ka lo nghak ang, tiin kiang turin Lal fanu chu a chelhna ata an thlah a. Lalpa chuan hnuai lam melh ralh pah hian, Inrun hi a tha lo asin. Nawm ama ka mawng kan hun a hnu, tinge a tai zawnga tawngka in chhak chhuah mai le? Tinge leng sir khua mi lu in khai? An ti chang fak a. Khawkula chuan duhthlanna neiin chunglam turtu a nat em avanga dan theih loh hringmi nihna chuan ngai a awh a. A dinchan nan a hmachhawn a ngai a ni. Chu chu hringnun kal siam thlak danglam thei lo tu chhinchhiahna sar zam ngei a ni. Chutih rual erawh chuan kan thu pawh hmu lovin i pasal tha ten aw an lo pawh a maw? Lentlang khua leh tuia cheng, tlangval ral khai thei chin te hian hmalam kan pan zel dawn a, kan hmaah tih tur awm apiang hlen turin kan kut hian ralthuam famkim a tawk ang. Lalpa, en teh, Ka fapa hian mi lu a khai tawh asin tih leh Taikura lam hawi chu an rual a. Lalpa chuan, Aw haw a ni maw? Pa sir, pa sir, chutih rual erawh chuan ka pasal tha te em han khing pha tur chuan a tawn hriat a la tlem mah mah lo maw? An tih chuan Taikula chuan, Fiah turin hei chen ka lo pen chhuak tawh e Lalpa, tih leh a kawl hnam hnung puak chu an beng thak thak a. Lalpa chuan, A hma tlangval hmel tha leh pa tak, taksa inphut mawi tak chu thlek vang vangin a theihzia pho lana lo awm tur chu a pasal tha te chhuang tak chung chuan a nuih sak a. Tawlh loh puan nen hma lam an pan, kan ngaithla chhunzawm leh thuai dawn nia. Min lo subscribe a, min lo share pui turin kan sawm leh mawlh mawlh cheu a ni e.